Liantea thiltawn mak tun truma karon soi tur hi Liantea thingtlang atanga ezonna wanga aizolama inpeng belve ta thowina kan na tholaya athiltawn min rilania aphalna thlapa soi tur ni maila khoming le ramhing te ro hi chu karon thup mai dona chuti lai ro chuan an khoram ming hi ka hria chian ve bak lo wangin ngai thla kanom jok nan karam ming hriat te karon hmang mai dona chumdanga kan lo ti fo to angin keima to nangin karon da mayanga tin min hrilang angaron soi tur kania wangin alo kual do ni point milo hrethiam sham donia sangni pasari kuma khan aizola inlo wain kakala tuna kanu pui mingte nen hian in hriain reipo kanin ngai zon main kanin nei ve taroi maya mingte nu le pa te hi anlunga oyu vak lova anrem hare ma wangin kan kholama po ho pui lem lovin aizola chuan in chu kan lo zui ve taroi maya chutia ezona mumal nei talo nupui nei ve roi ta chu abuai thei khop maya kan kholama po hian kazin pui thei mai lova kum thum zet aizola kan pui nen kanom nuwa chuan fa pakhat mal som sang kan nei ve a kom rei ve deuh to nen ezonna po mumal zokin kan nei ve to bok nen fa kan nei atanga thla thuma diam nuwa chuan kanu le pa chuan miron cha ve na sa bok nen kan kholama chuan kan ho chho ve taroi mai kanu naw hi kan parwal hle maya mi pa panga le meichhia pakhat kan nia kei hi ano pang ber tu kan nia kau te ho hi chu khodanga nupui pasal nei nan liam zo to ni kanau mi pa kumsom ni le pathum mi le kanu le pa te chau chu kan khu anom to a hemi truma kanu le pa ten miron chana chan hi kan fanu mal som sangi an mu chak ba ka kanau chi kanin pui ngak chu dam lova lova chul to nen pui pa turin miron chani khuwa kan thena tanga ni thumbor vel chu engma thoklem lovin ina chuan kanuma kara lo thar chuan kapa te lo pom thingu ram mong lama chon riolu turin kain pulut ve ta ni kapa lo pom thingu ram hi soizui ta lukila aram rim hi chu hla san lova alulam phei chu kan khon nuai loka umania chuti role ro chuna ram hi zau tha kapa te nan pom ram tak phei hi chu khuwa tanga kal chuan dar kar kha chuang zet kal ngai nia tin kapa te pom ram tak hi thingu ram mong tak tak lui pui dep loka umania mual san ve dewani nge helai ram hi bole thlai hian an ngei hle maya chuti lai ro chuan helai rama hian engemo anton fo thina wangin nei ngam hi anum ngai meu thin lova kan no pan deuh lai phei chuan no pang sual deuh te hi thingu rama ka dai mai tur che sin an ti thina an hlau lu tuk hi an trap chhun jom ngam ngai lova thingu karon ti hi kan lo nei na ram mong kapa te pom ram tak hi nia chhum korwal deuh in khat lo tur vel lek hi mual ran deuh hian a oma he mual hi luite na kar che veka wangin mual bok ti te poin an soi mai thina kapa te hian lo number hin na tha ang ringa na thok tuan pachhia deuh wangin lam hnai deuh thlura an han lu ta ma se an thlura chuan an mani ai number hoi hlir ano lu ba ka vc na an tuk ai zau lowan sa hloma wangin kapa te chon leng talova thlur danga chuan an han zon kuala chuan chung ko in ngana tur khoparam tha lo wangin helai thinguram ola hin an lut taroi mai ni helai ram hi soi do angin thil dang neu mundang omlem lo soi hi thina wangin thinguram an thewoi ni lai chu nei tu lovina towa mundanga chuan a thing polian fal na mai karialu dona hian kapa chuan min ngai tu deuh wangin arialu ve tuma ma se putar kum som sari chuang don to lowa ta an riak lu tur chu ka ngai ngam chi alowa ka hlau lo thu chu hrilin ka hnar thei ta sham mani chuti lai ro jon kapa chu phim khur hleya sinai le bible mut mai chu ka thei ngina hlau berani ka borang reng boka kalso chu har khop maya jing choi khama ka chuak chu chonu herdona ka thleng chak maya ka thlen rual chuan buk te sa in thing te ka phoma china hriat lo wangin buk po ka sa uluk viau mai tin thing po ka phom khol nem khop maya
tuero kabu ka changmau lu ni vel leka kora tho wangin buku ta chuan kala thleng ran lova na tambok nen hemini karialu nia hi chuan lo chuka wat man lova lo ka ba man tak lova chuan aram ria chame tur zongin ka bak chhuwa ka ba ne siamin sakhila ka maya ka saka voi khatna ni bok nen ka phur khop mai alom po chu kalom view mai boka kariana chu mi te seron ramani ti chu ka hreto lo rim kar khachuang karian nuwa chuan lo po chu ka wa zaw vel hle to engma an soyang thil chu ka ton lo ba ka sakhi ka bok nen anuam ka ti hle maya thingala ni ba ka arama thel nuama arama thabok nen ha chu ka shemangai lova khoba rualin lo ba ka chana darsom khat bor vela tu thuan ka ei le ti lo chu chorpo ka chor ngai lova thimrual velin buka ka chhowa kain ti faya zanri ka bar me hi chuan zandariate alori thuak to thinani mase soitwangin ang kim mai chu alomom ba ka anuam ka ti ema wang chuan ha reng ka hrelowa mase kar khatzet karian nuwa chuan thil chu atanglam chho tran ta khop mai le kan soi kai lok du chu hemi tuma karialu hian sunday a po ka holim lowa achan po aizol lama chukle thuai ka ngai wang le ka chuk ma ka pa te lo hi wa zo sak sham ka du wangani karialu atanga zan ko na nia kan fanu malsom sang ei tur zong thuak chu kan mo wangin arim changi mai ton fu po the tin khothim ma de wa chuan zong chang turin ka chhuwa ka piang maya lui kor le lam na lu tuk lo kham pui ding thing khup mai chu ka panta helai kham pu ya hian zong an riak thin ti kamit nge ka pia do wangin kal kania are lawa chuan kham pui chung chu ka thlenga khuwa chu ala thim chi lo bok nen zong rual po pakhat ma an lo la loi lova kham puya puk te tak te a chuan zong chang chun ka tom rana ma se mak deuh main zamdanga an ron loi lu hunom vela po chuan zong rual chuan thom reng an la ron nei lova zanda riat chu a pel viau to ang ti a chuan pu ka tang chun ka dak chhuwa ka hoi kwal vel chuan ka chung maya mongzar thlang bera zong ni ngei tur lo tho thim khup mai chu ka han mulol mai le kalai churang tak chuan ka ona ka chunga zong ni ngei tur chu ka chhun zui ngal zat bok ma se zong emokati ka chung maya lungpui to lot molama thu thim run mai chu zong reng alo ni lo mihring pui ling dik tak lukol lek me che sam se tak chen vel nei ma se asam chu lakol lek samthol re ru thi lo ni chu apalian kati don nge anurian kati don avun po angau kati don nge adang kati don ka soi fia thiam chi alawa amak kati ema wang chuan che than lak zuina chang reng ka hrelowa kalai chuan ka chhun rengot maya chuta chu thil ngei mai chu zong ni danglam na om haulo hian abul vela thingzara chuan ban kual ta zut maya ache vela chu arang em mai le ngal mihring nui re dik tak mai hian anui re ku mai le ngal aum na piang chu ka chhun zela chuti lai ro chuan kana change ro ka hre haulowa reilawa chuan chu thil ngei mai chu mongzar filora asang nai bera tang chuan kham noi lama chuan zuang thata mai ani chu ke po chu ka phuzok maya ka harat kok ni mai chuan ka in hria kham noi lam chu bi tumin kham hor lam chu ka pan pheya ma se kham hor ka thlen phei ma chuan chu thil chu ala thilo ti hria tak mai hian kham noi thing lian tak chu aron che lui mai chung thing chalui kara chuan kami monge mai chu aron lang le zau thi relo te a chuan ka thlang deuh lui pui lui chu kanin mu phak lova akal riam zui ta ni ka thiltawn le mu zat chu min ti hlau hle maya thing oram chanchin sang te chu ka ngai tu chuak zuya ria chhun jam chu ka hu phur khop mai engpo ni se tin buk lampan chuan phulo zat chuan ka pheya buka thlen chuan kai ngai tu zui wang mai ho mai chu ka du hle maya ma se ka ho chuan karialu pe to don lo wangin ka pa emo ka naw mo chu an ri nge ngai do na ka lau wanga ka ho san rama ka pa emo ka naw emo han thon liam vengo chu thil ni thein ka hrengang si lawa ato pa chuan ka pa bible min ken tir chu ka hre chhuwa ka mei enga
engemaw chen Bible ka chhiar ta ka chuan ka hlauna te pon min kian san ve dewa aria zui zel chu hrena em pawh ka nei le to lowa zana rei deuh to nen kamu zui ta ni hemi zana hian Bible ka chhiar wange engma min ti boi tu em ka tong lowa ka dan ngai te in jingkhaw enroll chuan lo wa chu ka chhun zom le ta chawhma dar som khat bor vela tu thuan ka ei zuk ti lo chu chawlpawh ka chawl lowa khothim rual vel chuan buk lampan chuan ka chowa mei pawh nun lem lo chuan a tlai tak tak mai in ti in ka lai chu lai in bual tur chuan ka piah mai kawt lamah chuan ka pheia ka in bual sok soka ka in bual zaw chuan buk lamah ki le mai tum chuan ka in hera mahse lungpui chunga ka da ka chhang phut sabun nge mai chu alo om to hau lowa ka in bual na kor hi furlai chuan tui hi tam ve deuh thina mahse hemi tuma ka ria luero hi chuan tui hi tlem hleya aum chhun po na hnuaiah chhete te luang ve ti chu ania hei wang hian helai ka in bual na lai po hi ka hai khuar chopa hetianga ka khuwa wang hian a thlang lampang phei chu a hu chang chau chu wangin ka sabun chu tui chuan ala dawn lo ti ka chiang hle maya a bul vel kan la chuan sabun hmel reng chu lang lo keima chuan ngai tha chan lo na thil chu ma wangin sabun po rei zong lo in buk lam chu ka pan sana pona thuka chuan cho chu ka chuang kaya thukhneng chuan sakhi sa chhum chu ka hem lum bok a kha tokin sakhi sa hnai lama chu meiling chu ka thai phei niapa chuti lai chuan ka pia mai buk ka tanga chiang takalang thei reng kain bual na kora chuan ama zana zong emotia ka chhun ngi mai kha alo in bual su mai ni chu kalai chuan chiang zo ka mu tumin kan chhun thuaya ka thil mu chuan min wa han rap takem chu thil chuan mel kan han ti mitemo naremo kaimo po engma anei hau lowa amak lai ber chu khoilam nge malam ti hria thei hau lowa anung jang thlaimo atu khomemo among achon nung lamani ti chiang tu chu pakhat te ma om lowa hetiang chi hiana chal a om a khup malamani ti chiang tu chu anei chuang lo boka a malam le nung lam chui nang pur maya ka thil mu zet chu karap ema wangin en pok en rengam lowa arang lu tuk mai chon buk chunga chon ka tlan lu ta ka silai chu lai nin ring tak chuan ka om ka hlau hle aniang hetianga in ring taka ka silai ka ken lai hian silai mu thun na chang ka hrelowa reiwak lowa chuan chu pa chu buk lampan chuna ron kala ka sabon bo tangi mai chu muang chang hian pona chem ta na ka ti lungta chunga chuan da ta reiwak lo mei bula chuna ding wanga akal bo zui le ta ni akal bo tang rei ngian liam hnuwa chuan ka pa ngai chhobe tial ti ala dar kar khadon liam hnuwa chuan karil chu atram tong khong towa phim khor tak chung chuan polam chu ka pan ta to maya pon ka bathlen chuan a thutna vel le akal na chin rim chuan thil tui nang deu arim che deu mai hi alo bone nuai mai arim chunna takani fangmir hian anlo buam nuai maya ka thiltawn chon min ti hlau hle maya engpo ni se khowa ruala innama ho chu ka tumru khop mai chuti role ro chon zan khat la ria po chu ka hre viau mai zan thima han ho chu ni thein ka hre si lo pholo je chon zan ria chu ka ei ta ni zan ria ke khama chuan pona po mei zulo win buk chunga chon mei chu ka zuwa ka silai kalai le chempui chu ka kiang ma da in engemaw tak ron thleng le tur hi ka chuan ka ngaya ka in ring ru khop maya ma se buk chung ka lu tonga re lo te a chuan mu chuak chuan miron zem vak maya in ti har ka tum viau chung po chuan ka har lei thei lowa chuti lai ro chuan ka ril ru chu fim veka ka muta chuaem chhana chuan thil dang engemaw tak om chuan ka ring tlat maya in ti har ka tum ngel po chuan ka har thei miau si lo chutianga ril ru har kur mai taksalam har mang silo kom lai chuan thok le khata kabuk chhaklama tang hian khobela top tai moti mai tur hian thil ring mai hiron chuaka lunglian pui mai lum thom emo kham chim thom ni mai chuan ka ria kabuk bul vel chu anging hian anging rum thei thom choron nai zela buk po chu anging na tuala in sa seng ka tung viau na in ka che hlei thei si lo ka thingei don ani hi ka ti man rum mai ma se thom chu thok le khata chuna ria
thawng ma re ta ka chuan a re lu tuk chu ka beng te chu a kiu hian a kiu rum thei zawk ka ril ru chu harin ka hlau thawng hneya chuti rual ro chuan ka che son thei si lo chuti nga mang ang ta ka kom lai chuan chem thea me kan han chem ri hlar ri chu ka hreta thawmom na lama chuan kein her thuaya thlam ko ta ka mei chem chu ka mi mu pa mel reng nei lo le nunglam ne malam inang ve ka ngei mai chuan alo chem hlar maya ka ba han phuna sain ka ba han hlau ta ke chu thil chu muang chang hian buk lam pan chuna ron kal nai zela ka theyang ang chuan tol son san chu ka tum nain ka che thei si lo miron hnai biang nuwa chuan arim chu tora har tak zet to ni chu thil chuan voi thum vel chu min kal huala an nuwa chuan ka mit sut maya engma ka hrezui talawani ka har le meu chuan khuwa ka lo om towa kanu pui le kanu le pa te chuan mang an mel takhian lo kil bial lai mai bok kamen rual chuan ka pa hena chuan thilam zia ka zot mal thuaya ka pa chuan a hnu daya hetiang hian min hril ta ni area luatanga ni enga moza ta liam hnuwa khan zan khat chu kamu manga ka mulol mai cha kamu dan chela chu amak em mai kamang lama tang chon ka har zok maya kamen hnuwa chuan ka ngai tua zual khop mai che ka ngai chu that zan no wangin jing kho ba rol vela chuan no lam panin karon kala lo karon thlen chuan chahnuwa her boi to buklam theina mun karon thlen chuan karon naw cha ma se min chang mi lowa ilowa thom ka hrebok si lo nen kamang chu ang khop mai buka thlen chuan buk chunga ilong moring ka mu cha phang mirin anno bo deu noi bok si chenen ithiaria ka ngai man tin itak salang theilai chu alo pil phung mai bok nen idam karing to lo shim ma se kan koile ta ka che khan ila thoti ka hreta ka chhak deu lo ba ta riak lut ve rama chu ka kau thuaya ani chu innama zual kawin kan ron ho ta che ni hatia ka pa soyang deu hian ka taksa ka korha kina khubak chu panang deu hena om khat deu vek maya ma se anat mi lai na vak lowa kha ka thil mu arab om je thil ti kha ni ka ringa ka ngai chu thalo man viawa ma se ka ni nu vela ka taksa pan chu are vele tamai bok soidongin helai thingu gram chuan hoi hian chanjina nga hle maya midang ton ria sang te hi hanje tela cha kom viau na in athui lu tuk do na tun ruma chon soi ta vek lo mai la atop nan kan kho thenama pa pathum te thiltawn hi inta lang don te ang kan khoram pakhat thinguk monga mol bok he chu achim jina zawa arama that ba ka san tam bok nen hoi lampang hlau ve lem lo tan chuan mana hi ni rengot maya hetiang thom thang ve le hi kan kho thenom lam ram bachal te chuan an lo hreveya an ming takhi chu an phalna ka lak chi lo wangin ta lang ta lo mai la kan kholama chuan ron thleng thuaya an palen hlom ba ka an huai mel hle maya tin keini ai chuan man ruan nei thabok nen an ni hozet kha chu kan ring to khop mai ani pathum la khan an laka kan ril ruput mang kha an hre chiang boka min hnuai chhia pha deu piau maya tuma chuan kan soi chuak lem lo na in anum dan ve la wang chuan kan tonang chu tong ve ngi se kan du tlang khop mai chonu her hreta chuan kan khotlang wal pakhat chuan thingu ram lan theina thleng chuan a bathla aron kir san le ta ni khotlang mi mir hrim chuan anni pathum chanchin bak chu soi tur kan hre lo wa then khatin an hlau lo e mai engman tong lo wang an hlo tlingang karing an tia then khadero chon re an cham nga man ring lo wa zana lo nia dar ku apel chowa magdeu mai hian zan thum la riak tura in soi kho thenom pa pathum te chu dang bul le mitmeng phel phung mai chuan kho chunga chuan ron tlan lu ta pani phei chuan an silai tak nial po an ron hon lo wa pinei sang te na chuan i pui chu kanin pango zial tup mai eng chiang en ton chu kan hre chak hlom viau maya chudan jinga pakhat chuan ti hian ron soita thingogram kan thlen khan khuwa chu alat lai lo bok ne du da deuh mai hian bu kan suala bu kan sual zuwa chuan satlan thadeuh zongin kan wak dar sanga reibak lawa hei kan nau hian sunhnura zet mai muwa inaw khomin sunhnu chu kan hual kan chan hual ta ni khothim rol deuh tho chuan sunhnu tlan tur ni om tak sa thom hi ron chuaka kan phur tlang khop maya ma se una mel hai hunaron nia
sunhlura eitum sa ni ngei tur po chu sunhlu hnuaiah chuan a rawn tei chhuaka a rang tak chuan ka light ken chuan ka chhuna mahse sai mo ka ti chu sa reng a lo ni lo mihring dik tak a lo ni a hmel chu a lang hauh lo nai na pian phung le taksa chuan mihring nge ania thu chung chuan sunhlu chu a hmom zau ni hian ka zuk hmuwa ka hlau khop maya ka Ṭhiandte ho la chuan an hmu ve lo nge thawm reng an ron nei lo chu thu hran ni se an light eng tak ngel po an ron chhuah lo wa chuta ka ngai thazan lo chuan ka Ṭhiandte thutna lampang chu ka chhuna lian hminga sa chana hmun ka wa chhun chuan ka hnuai maya sunhlura ei zau tuang chi mai chu lian hminga hnunga chuan lo thu vung maya lian hminga chu a lo hnai tak zet to ni ani la chuan a hmu hauh lo nge hnuai lam chu mi la lau mel po hi pu lo wa chuta kalai chuan a hmai zona chuan ka chhuna ka chhun rual chuan lian hminga po chuan mi ron en zui zat mai moi phun chuan thilam zia chu ka hrila chuti rual chuan chu pa chuan lian hminga chu asa chana tang chuan nam thla zui ta mak mai le chuti rual chuan ral zula po chu asa channa thlanwang kunga tang chuan a ron tla zui ve tok mai bok zuala lam ka chhun chuan lian hminga hnunga ompang chia chu asa channa thlanwang kunga chuan lo thu ve vung mai boka kan hlau tla ni mawangin mule malpo nei lovin kholam pan hian kanon ar ko chhuwa ve tuk mai ni ati ta ni kanau kimte tha kumsang ni pathum kum kha niya kan khuwa tanga hlape maya chuan pathian khongai na zara sarkar na ka mu ve hlok maya loiro tunang lai hunang hian anasang viu lo na in nanghet ani na la ya le lo chu apun chak do na wangin phur vak lo chungin kauma kan na mu hi na hau tak tak chu ni lo na in thil danga ti san thei hau lo wa lo thalu tuk lo nen ke ma chu ka in chom to viau hri ni kan na mu na khuwa hi thingtlang khuwa in za bor vel le kan nia kan khuwa nen ein tia to ka ba ka anun phung le an ti ti vai du zong te kan khuwa nen chuan danglam na em a hran lo wangin kum khaton kom nuwa chuan nuam po ka ti ve viau to jun thla nia kan ha thok ho chu ruatlak cheng wangin khuma chuan kamuzal mai maya chutia khuma kamuzal mai lai chuan ka kong khar chu aron ki gri kar mai ka wa hon chuan ka be sei lo le karin no de mai hian kanawang chia ken ka pa naw chia fa pa kimte a lo ni amak chu ka wa han ti take kimte enge thilom zia tin ka zo thuaya ani chuan kanuten he khuwa hian nai thok ti an soya hei jinrem chan lai tin karon kal ti zongin min changa a chau mele ma wang chuan zo na po ka zo zui du lem lo ka khum lam chu ko pain lo ba muzal ro rong kan bolang e tin rong bol chu ka tana chutia kana waron lang ta hlol mai chu sahme pui nge ngai ka hriada wangin ka lima mi then khatin armin pui chhuwa pakhat chu ka tala rong chu bol chhun jom sokin khothim ma deuh chon zanri ka nei zui ta kimte chuan kau tu ma in leng nei su keima po hian in leng nei ka pe mi lovania chuan kal chuak su tin karon kal tho hi tu bulama soilo bukang che ati ta rewa a mel chu kaina awang lo ti chu ka hre thei ma se athu soyom zia chu ka hrelo tak zetani ma se mela thu takima wang choneng ma chu ka soi chhun zom du leng lowa zanria chu ka naw nen chuan kan kila ani chuna ei hnem khop maya kanawa hi mi pa po mi ze zoi tak le kom nuam em in thlashung thei tak mai niya chutiang taka azia danglam tamai chu makkati ru hle maya chuti lai ro chuan karing nel phal ngang lo nge a chawbanga chuan ka pu thluwa engma chu ka soi chuak lem lo zanria kanei khama chuan kimte chuan kau zual ko hi lokal ta thut se inaw kimte boral ron ti thut mai se engtin ngei chanang ti le nui warawar chur wala chutiang soisu enge kan te le ka paten an katia ani churan tha ti chon min changa atong kam chu abul ru ke ma bang chuna chawani chu ka ringa khuma son muang jati le khumari jai pakhat lak chhuwa chu ka ruala ani po chu I he lo chuna mu ve mai boka jing kho war phe nuwa chuan kameng ta kamen chuan tap chaka kimte lo thureng chu ka ba muwa ka ba morwal chuan mu thiang lo muang mai hi kani ka phuzok thei kimte taksa chu alo uk deuh khup maya thodle ni om tak hian anlo bom lui mai bok
Anna le ka beng vela tangte chuan thisen ni om tak hi chuak chaw lowa mi thi to taksa hi angka ti ber mai arang tak chuan au that pain ka thowa ma se bul ka bathlen chuan ni chu lo pa ngai le evek to abun chu alo nu le sar to maya ataksa tang chuan thi chuak chu pakhat te ma om lo bok amak chu ka ti hle maya ma se mangan mel tak maya kau enge ni ron ti ta ka chuan kani ne kwal vel tamai mai zo kani ka mo sual han ti ngot don chuan ka mo sual nin ka hresi lo amak chu ka ti hle maya tuk thuan kan bola kan bol zo a chuan kan unaw chuan tuk thuan chu kan bara ka kham trep tia chuan kimte nar tang chuan thi chu ran chuak le triam mai kanaw nar tang thiron chuak chu a hlui khop maya adum de hul maya arima chem em mai bok enge monang hi omzia le kan teringota ani chuan miramel de kok mai chuta tho thuain pindana chuna luta aba trap ni mai chuan ka hria ka thil soi wang chu ani ka ringa ka in thiam lo deuh wang chuan thlem tuin pindan lam chu ka hnai pheya ma se thok le khata kimte chu ron tlan chuak zuk maya matak sa chu alo duk deuh thlu maya ba ka anna le ka vela tang chuan thi te ron chuak nuai maya arim te la chu a che thar em mai le ngan chu tianga ron tlan chuata ka chuan ka bei sei hau lo thil la ti ta thanglam tu ber sang em a chuna zuang dok zuk maya ka ham hai em awang chuan engma ti na chang po ka hrelo thil ri deuh bor chuan min ti har zuk maya trap deuh bor chung chuan ka naw chuan thangna tu ber lam chu ka pan thuaya tu ber kan da chua chuan ka bei sei ang reng reng ka mulowa kimte aimo a hliam tuare mo mu kain bei sei te lul ne engma ka zuk mulowa a thilo ve kani point ama chuan ain sa seng thei chu ka ring hau lowa arang takin pona chuan ka tlan chuaka tukver zone ka zuk thlen po chuan a ruang emo akal bona nu mai po chu engma ka zuk mulowa karil ru chu a boin makaba hanti takem chu tianga ka ku chilo hoivel vak lai chuan kain luana pa chuan kimte chuan thangna tukver tangi mai chemiron awa in sum ru angreng deuh chuan kain lam chu ka han pan chowa in ka han thlen chuan kan khotlang wal pahnih ka han mulhol maya kan khotlang wal pahnih ka han murual chuan kalung phu chu ain thumron ngal tluk mai a chan pokim te omdan maklu tuk le zual ko local seng tin nge lo chhan anga ti vel te chu ka benga chuna rinon tluk maya anjinga pakhat chuan karin nge chuan kanawram chuak chu a che sual thule tukin jingda ri vela khana thi thu chu ron soya asoi mangin lunga ain sowa abeng na le ka tangin thi chuang na sa hle ni ome ka Thiltawnte chu uluk takin ka ngai tua le ta kalo ngai sak lo lu tu ka wang te chuan ka in chian hu no vi o mai ma se engma chu so to si lo ka soi zen lo thil bai lalrem ruwa daral te kum sang ni pariat me thla khani ta in ka hria kan thianu pakhat hian a pa durtlang hospital ICU a om puya chunama kan turin hun kan nei lo wangin zana ka thian panin kan han kan veya chuti la chuan chunama hian kan chaw ve thin ema si hui phe vela khuan black topping na kan thoka chunglam ni sa le hnoilam alcatrasa chuan jingdariat ma tanga thimnu thleng min ur thina hemizana po hian kan chaw ema wangin kan meng hlei thelo chu min khongai le ding ma zo ka kan thian nu chuan kanina lo zuk mu mai ro hei cha bi tia ka thian pa phei chu tlongai thein din huna po din to lo wang chuan ole tin kan thian nu te in lampan chuan kan kala sitting room a mutna siamin kan han muwa kamu hil siar to tia chuan ka thian pa chuan miron ngokhara min kai thona chan kha zo boi ngai robin ka hrengal kan mutna ballroom le namatang chuan puitling mu hil thori suk ang che thom choron chuak tlat maya ka thian pa chuan thom na ram chu akok zawa engma chu asoi ringam to lo thian pa aran ni chu mutsan da yang katia ka thian pa ngai da ni ro ani lo na samai hein hi chua san nga lang atia chuta muang chang hian ka thowa chu thom chu eng thom nge ti via ka du ta tat maya rumom zong ka lu de veka engma Malaysia bel kan nei lo hetia room kan check lai hian thom chu re mak mai thung kan han mu le chi chu ama ai khan thom kha ring sot zera ka thian pa chuan haria son me du thua soi reng mai bok
amain khoyama kal ngam to silo arum sang sang kanin diklai po khan kanunga kalin ka kora wan ring maya muhil dairo imuthilai neng mai hnau lawang ka tina chuan min hnau ve leklik zo ke moni a mela chuan hnawna hnirin a khat ni hian ka hria he ka thian pa hi akalna omkonga chuan zam ngai lo interbranch oime tournament final a ea lamula po golo thun ve nga to nia champion medal po lo or ve to ni chutiang taka thian te thlabar ta chu ka ngai dan he ti hian ka soita he kan riana hi an pa ber hian zanin hi adai don lawani yange kathlamuan dona mukati kha a hlau ta tul tur mai sia kan thom riat la kha are du mai big silo kan riak chuak le taringot mai ni tun thleng hian doi zep kala in tireng ani engwange ni yang o bai lal than tluanga chong tho khamikum December ni somni pani zan kha leihun bia te chon lo rei ve le tangi mai high school kan lakana kum top exam chalani to bok nen aram lama kan tan na sain vaithang kam kha kan shat khop maya zupol sa hi satui berngai mi tam tak anuma wangin arama vaithang kamin kan riak thina chung kan zupol man te chu kan san lea Christmas huna kan poisa man turin tuak nan kan hmang ve ani khamni khan vaithang zavel nen chung ko samni velin lawata nan nei khamrang rama ka thian panin kan kala Christmas an hai to bange hemini hian tum ri kanom ve lowa ka thian te thlama chuan kanin ngata an mani bu muni hi awmna pia dewa an tham sakna pia deu thanglam chu oi pangani wangin an wa tel ve lowa ango deu khup maya ma se chu ta thing pakhat lian deu mai mong kung chu alang sarang reng vi o mai thong chumi mong kora chuan luilian vak lo luang boka an mani lo wale an ri te lo wa chon vaithang chu kan kam hal mol mol maya zupol so hnu te chu ape hen hun mai boka an ri te thlam pakhat lian ve deuh noya chuan mangkhong sazu thang chi khat hi awm sa wangin kan kam tha ka thian pa te thlam noya po mangkhong chu kan kam boka kan kam zo chon cho te kan chhuma zannama kan vaithang kam chu kan vai indik donim ti kan soi du na ka thian pa chona tu zinga lo lo ti mayang zanin chu ka chaw deuh ape lo hi mai tia cho kanei kham hnuwa chuan thlanam thlak chu kan pot khara kan mu tangal mai ani zanlai vel ani to karing ka har lol maya kan chak deuh loka chuan thil kang ri hlua hlua ri ka hreta ka thian pa chu ka kai tho wata kan han ngai thla chianga mau kang puak ri pop pop te chu kan hrele ta zela ka thian pa chuan ehe zo mai te thlam ani nge nge yang to man ri box si lowa buan na da phei chona uyom du ngu tanga tia thlam bang tlema ong deuh tang chuan en kan han tuma ma se thlain lo lai ni wang na thim buk mai box si engma kan mu thei lowa pona chua hanin chian chu kan du ve viau na in lauruk na riau kan nei tlat peka kan chuang ngam tangang lowani chuta engma ti thei om lo muwang ka thian pa chuna tia kan mu le ta ni rei vak lo hnuwa thlam hnuai kan mangkhong kam pakhat chu per thot maya ka thian pa chuan a oke a perri khai hre ve maron tia hrie ti ringotin ka changa a hnu lo ka mangkhong pakhat chu per le ta adel zupol chiu thom po kan hrazui nga la kan kal chan ber zupol pahni chiang takin kan nei ta phot ka tiril ruwa kalo mangreng khop mai zupol thomani karinga kan thlam bul vela hnim te chu arile sun sun thrin ma se zupol ringo chun chu tiang thom chu an siam thei karin lo wangin ram sadangi mohan ni karing dewa thlan chunga te hian anon lu vai chuan ka tia kalu khambula ka chempui ta chu ka wan ran mai ka thiana chu amu hi le ngal bor bor maya ram nuaya mani chawa har kur reng bek chu akho har thak du phian maya muthil han tumla chuan ka har tul tul ni berin kain hre boxi voile khata hian wawa mong zar tliak ri rop chu ka hria azar tliak chun mau te chu adel puak ri pop pop maya lui kor lama thui vak lawa tleng thani chuan ka hre bok karil ru te tein mong zar hi aram viwem ni le te ka ti mai maya chuti la chuan thlam chak lama enge mo ron lum thlari ka hre thut maya ka phu chiang ka hlawang reng khop maya ehe ram huai ni yanga ka tirin ruwa
ka hlau tul mai thlam kong khar hi ain hong thutanga ram hoi mel chedeu heron dak thut mai anga ti tein keima le keima chu ka in soi thaya ka thian pa chu kan soi har ringot thina ani na chuan kamudala chuak ania zinga ni toim ni aron ti cha mai boxi ka hlau deuh wange ka thin chu arim deuh hlur to maya ka puan sin chuan kain lukhu pa thom ri neu te hriat lo thei ni hek lo le puan hnuaiah chuan ka ngai thla takar mai ni khuwa chu war har ka ti khop maya ka zun na achuak fu mai boxia kain sum tranga atopa zong kamun na tap chu ka keu kawa ka zum taringut mai ka zun chuak re tang hnuwa chuan kamutalo chuak ve ri ya kamu hil ve ta ni ka har chuan khuwa chu alo eng ut to maya ka thian pa chuan tap chaka me lo chema thingpui chu lo luma ka tho ve ngal thingpui te kanin zwa chuan ipte kan laka kan thang kamen tur chuan kan chhuwa ka thlam kong ka kan han hong chia chu zanama thlam kang ri kha ka ngai tu chuak thut maya zo mangai te thlam nam chu kan han ena aw ngai chuna lo la renga abul ve na chu engma han kang me la boxi lo thlam hnoya kan lu ta mangkhong kan hanen che chu makan ti kher mai le kan mangkhong kam chu pakhat ma lo per lo ni jana khan kan men lai ring pahni kha per nge sia zupol chiao thom po kan threnge boxi atua ma chuan kan soi chuak lo nain makan ti dun le chuan ka tria chuta wani jan lama mong thingzat li gari rum lam chu kan hoi thla engma la chu lo tliak boxi lo mong thing chu ngai na ring mai boka katiri la chuan hlo na chu min man dewa kamur ngal chuaya kan vaithang kam te chu kanen zela ara le lama thlam pakhat noi kan mangkhong kam chu kan han ena alo per veka saju lo ok vek bok nen ka hlo na chu re le tran ta dewani thangkam te kan hanen zwa chuan ho ngal karota kan vaithang te chu mun nia kan te la alian zok ni maila ka kal ma sa lowa nung lama min zui tu tlata ka ngai wangin ka hoile du lowa kholu ma ko chua kan thlenin ka hlauna chu are ve chop chil tamaya thilmak ve tak zong kan tong chiang mai